Awle tun tumah chuan Facebook account delete dan kan sawi ho vanga hei hi thil har a ni lo hle a, a thiam kan tam tawh em em a, chutih rual chuan Facebook hmanna la rei lo, la thiam lo tam tak kan awm ve bawk a, hei hi hriat zauna ni pah fawmin delete duh chang kan nei lo thei lo va, account thar kan neih avang pawhin emaw. Bialnu bialpa te nena intih thiam loh changa account delete duh chang te a awm thei a, tah chuan account delete dan min lo hrilh teh tia thiante va tih buai ai khan lo thiam sa a, an delete mai kha thil awlsam a ni a, hriat zauna pawh kan ti thei ang chu. Chuvang chuan zawi zawkin kan sawi anga kan sawi hmain ka channel la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak ve la. Post i hmuh fo theih nan a hnuaia bell icon kha min lo click sak bawk la, tichuan post hmasa sa kha i hmu thin ang a, i tana tangkai tura ka rin te rawn post rawn upload ka tum zel dawn nia. Zawi zawiin kan sawi ang a, a awl hle a, a hmasain hetah Facebook app ah hian kan lut ang. An kan lut a a chung sirah rit pathum a awm a hetah hian rin pathum te hi kan click ang chuan a hnuaiah kan chhuk thlang a hetah settings and privacy ah hian kan lut ang lut a chuan hetah settings ah hian kan lut leh ang. Khan kan lut a a hnuai lamah zawi zawiin i chhuk thla leng a hetah account ownership and control ah hian i lut leh ang tikhan ka lut a chuan tah hian pathum a lo lehkha ziak a awm a a lai ami hi hmeh tur a ni. Deactivation and deletion hi i hmet ang ka hmet a chuan tah hian ti hian deactivate account tih leh delete account tih hi a lo awm ang a a hnuai zawk ami delete account hi i silh i hmet ang helai mi tah te hian i hmet ang ka hmet chuan a hnuaiah hian. Continue to account delete ah deletion ah hian i lut leh ang ka lut a chuan a hnuaiah kal thla leng a hetah delete account ah hian i lut leh ang tikhan a lo awm ang a hetah hian tuna i password kha i chhu lut dawn a ni. I delete duh tak tak em tih confirm na password kha a tul a, chhu lut anga chhu lut zawh leh a hnuaia continue hi hmet mai ang chuan i delete duh tak tak em tih kha vawi khat an lo zawt leng cheng a yes tih mai tur okay emaw yes tih mai tur hrethiam tawh mai ang tikhan i hmet anga i account kha a in delete tawh dawn a ni. Amaherawh chu ni sawmthum hun an peng cheng a, ni sawmthum chhungin i hmang leh duh a nih chuan i hmang leh thei a, ni sawmthum hnuah i hmang leh duh a nih chuan a theih tawh loh. I delete atanga ni sawmthum kha hun an peng cheng a, e ka ka hmang leh mai ang i tia i hmang leh duh a nih chuan i hmang leh thei. Amaherawh chu i log in tawh lo a, i hmang tawh lo a nih chuan ni sawmthum hnuah chuan hmang duh leh mah la a hman theih tawh loh a in delete hlen tawh dawn tihna a nih chu. Awle hei hi la thiam lo tan a ni a, thiam tawh tan chuan thil ho tak a ni nan la thiam lo tan tiin video ka rawn siam a, i lo hlawkpui lo tangkaipui ngei ka beisei. Ka channel hi khawngaihin min lo subscribe sak ve dawn nia ka lawm lutuk e.